Exist! Pu Lalnunmawia Diary bu thum zinga pakhatna zalenna chauh tih hi ka lo chhiar zo ve ta a, bu hnih a la awm a. Chhiar hrehawm kan tihna chhan chu a tawp dan tur kan hre vek a, a nun tawp dan tur Facebook velah te pawh kan lo hmu thin ang a, tin mi sawi te pawh kan lo hria ang a, khami hre reng chunga chhiar kan ni a, a theihnghilh ringawt theih si lo vangin ih chu chuan a ti hrehawm a ni. Chhan chu diary a nihna angin a nitin nun kha kan va luh chilh tak tak a, an chawhmeh te thlengin kan va hriatpui a, tin ah hlim chang te pawh an nei a, han nuih dar dar chang te thian te nen kan inkawm a kan hlim hle tih chang te ka tiang kha a tam a, amaherawhchu a tawp kan hriatna lai khan khalai kha ih a ti nge ni ang a ti hlim awm famkim thei lo a ni aw kap hlei a sawi Pathianin mihring te hnena a thil pek hlu ber te zinga mi pakhat chu kan thih hun kan hre lo hi ni tih kha a ni a ani Pu Nunmawi hi chu a thih hun tur kan hria ti mai ang history a nih vangin khami chunga diary chhiar kha a hrehawmna lai chu a ni. Hemi a bu khatna hi chu a mizia kam keuna a tih theih ang chu. Chuti lutukin umm rambuai literature a nih angin rammu sipai te ho ziak ang kha a ni lo a, khatiang kha kan lo beisei ang tih hlauhawm a. Kan inkap a, chuti kha ti biru a kan tlan chhia a, kan run a tih vel kha awm vak lo a ni. A chhan chu a ni hi Sipai na ran a ni lo a ni kan ti dawn nge maw tawngmawi lo ni lo se Vice President mnf Vice President a nih vang khanin vangvat kai lai ni te tih vangin Captain te Private te ho thuziak ang kha chu a ni chiah lo tih kha hria ila Autobiography a nih theihna lai pawh a awm a an edit taima tih hriat bawk a ni. Tin kan chhiar hma kan hriat tur chu tuna ka sawi ang deuh khan thawnthu bu ni lo a ngaihnawm tura ziak chawp pawh ni lova ih diary a ni aw eng ang pawn edit se an edit an edit naah hian an ziak a hei ah zing ka tho va khua chuti khati chu a tam zawk kan paih a an ti a ih ram leh hnam hnuk khawih chin chauh dah kan tum hram hram a an ti chungin khatiang kha a tam lo thei lo a diary a ni miau a chuvang chuan mi thenkhat tan chuan a zep thu cheng lo a a boring mai thei a ni mahse kan chhiarna rilru kha a pawimawh a ih mi diary a nia kan diary te pawh rawn chhiar se ih a ngaihnawm tluan parh theih lo kum kum thum kum li chhung vel kha nitin kan ziak kha chhiar se ih mahse document a ni a Pu Lalnunmawia diary a ni tih rilrua dah ran chunga kan chhiar chuanin a ngaihnawm em em thung a ni a mak lutuk. Hei film tam tak kan lo hmu tawh a ram ram buai lai hun te khang sixties ho hun lai te khang hun lai vel khan thlalak atang te pawn a mitthla ve thei a diary atang erawh hi chuan a chiang em em mai a ni hei an hun lai umm an nun zia te aw an inchei dan te an hmanrua te khatiang te pawh kha chutiangin rawn ziak thlap thlap lo mahse a hriat ve thei a ni chuvang chuan document pawimawh lutuk a ni he thil hi. Tin, mi thenkhat tan a boring thei ka tihna chhan chu Vice President a nih a nih angin President charge te pawh a lang a, a tam zawk chu pisa hna kan tih maw office hna a chhan chu Mizoram kha 66 ah khanin zalenna an puang ta thut a, Mizoram sorkar kha a independent ta a ni a, Mizoram pumpui kha chu a independent kan ti thei chiah lo ang a, Mizoram sorkar khan independent a puang a, sorkar hrang a rawn nih na laiah khanin office hna kha tam tak a rawn awm ta a ni. A chhan chu an inpuahchah ve viau na an rin ang kha a lo ni chiah lo va, chuvang chuanin Pu Lalnunmawia kawvah hianin ih ram inrelbual dan tih te sorkar sorkar kal dan tur sipai te kalphung tur tih kha rel tur kha a lo tam ta lutuk a nih khang kha a hna tam zawk chu a ni. Tin umm tlemin ka cheat deuh a, a diary ziah apiang hian a tawpah hianin Pathian thu a ziak a, hei hi an nia a chhiar a, a ziak te pawh a ni thei a, a rilru awm Pathian thu a ziak te pawh a ni thei a, ka chhiar kan thin a chhan chu a diary chiah chhiar duh vanga chhiar ka nih vangin min lo hrethiam se editor. Chuan a hun lai hi 1967 atanga 69, 67 leh 68 a ni zawk mah ang chu. Eh Mizoram Independent tir lai ni kan tih tawh kha chuan an buai chuar em em a sorkar kha President ber awm si lova eh Bangladesh ah a awm a ni. Chuvang chuan Pu Lalnunmawi hi kum 30 vel mi lek a nih lai khan aw kan inrual vel tikhanin ram pumpui President ang kha a nih kha a lo ngai ta a ni. Chutah chuanin hria ila ka tih deuh chu MNF party President ang ringawt a ni lo a. Mizoram maw Republic khami ram hrang anga inchhal ta khami ramah khan President a ni. Chuvang chuan mi pakhatin a sawi ang deuh khan a awmna apiang kha capital a ni mai. Chin Hills Operation kha kan hriang a, dikna operation an tih kha khami hun lai vel kha a nia. History vel kan hmuh danah chuan Pu Lalnunmawia hian Chin Hills Operation kha a thuin a kalpui ni tih te kha a awm ta. Eh engpawh chu ni se Burma ho khanin an rawn dawr nasa em em a ni. A chhan chu Mizoram Independent kan tih ah khanin eh an rilru a awm khang hun lai chu an khang hun lai an rilru awm chu tuna kan state ang hi a ni lo a, hei aiin a zau daih a ni. Tripura ah te, Assam ah te, Manipur, Burma ah te Mizo awmna hrim hrim kha Zoram an tih chu ni avangin ih khawchhak lamah te khanin an che nasa em em a, Burma ramri maw Tiau bul vela an awm lai te pawh kha a tam a ni. Tin kan thiannu Natalia rawn seng deuhin a tir phat atang hianin love story in a intan a, phuahchawp ni miah si lo khan maw every war begins with a love story a tih nge ni this March ni hnih 1967 ah hianin Di chanchin thar hriat zuina engmah Kan nei thei chuang lova rilru hah hle, ka thinlung hi a puak keh mai dawn ni te hian ka hre thin a ti a, ka chhiar tirh khan di a tih hi ngaihzawng a nei maw ka ti a, eh amaherawh chu a nupui a lo nia, a nupui leh a fapa kha an awmna a hre lo a ni, chuvang chuan a suspense maw hei hook kan tih ang deuh khan thawnthu buah hian a awm thin hi a tirah eng emaw ni min han kuai tu tur chhiar zel min ti chak tu tur kha a awm thin a, kha kha awm nghal a ni, phuah chawp ni miah si lo khan. Di chu khawiah nge awm tak ding kan chhiar kan chhiar a, a chanchin a hre ta em tih vel kha chu ka sawi lo ang a chhiar ve mai ula mahse kha khanin ih amah ah hianin a changtupa hian kan ti dawn nge ih rilru kha min pek tir tak zet a ni kan. Kan lo ngaihtuah ve maw khawnge awm tak ang a nupui chu tih kha khawnge a fa a fapa chu awm tak ang tih te kha kan lo vei pui ve lutuk a. Khang hun lai khanin ka sawi tak ang khan kum 30 mi vel lek a ni a, Mizoram pumpui President ang a nihna lai kha a awm a ni, Pu Laldenga awm lo avang khanin a rilru ah khanin ram inrelbawl dan ram kaihhruai ngai bawk si emaw engkim a hnenah khan a rawn thlen tih mai tur a nia, lehlamah a nupui leh a fa a ngaihtuah bawk si, khami inkara a rilru insual hlim ang deuh a lan ngai si chak eh ti mai ang hruaitu tha nih duh bawk si, lehlamah a mimal nunah harsatna lian tham nei bawk si khami inkar vel kha a ngaihnawmin a khawngaihthlak em em a ni. Tin eh tunge kha aw min kan theih nghel a kha a lehkhabu release tu te zinga mi pakhatin a sawi kha. A ni kha a la naupang bawk si a, sipai ho awmna te khanin tel te kha a tum ve thin a, mahse a ni kha hruaitu ber a nih vang khanin an phal lo thin a. Nitin hun hman dan hi eh zir tham a ni bawk a, eh a taima em em a, hna a thawk nasa a ni. Eh ramhnuai underground a awm an nih vang khan an chet reng a ngai a, tah khanin An va camp naah khan buk te an sak a ngai a, office hnathawh nan dawhkan te a thar a, dawh zel kha a ngai a ni. Tin, chawhmeh zawn a ngai a, eitur zawn ngai reng bawk kha tiang khanin a tel ve zel a. Chuan pisa hna a thawk nasa em em a, sipai te hma thusawi tur te, ram inrelbawl dan tur tih te, ah security kal dan tur tih zawng zawng kha khatiang aw eng nge logistics kan tih thin silai mu engzat nge kan la neih. Buh nge ni ang buhfai bag chuti zat chu rawn thleng a chuti zat chu kan pe chhuak tih vel kha ah an nileng hna kha a ni thin a ni. Mahse tlem chuan mut chu a duh ve deuh a tih a rin ve thei a Pathian nia a bikin kan tho tlai tih hi ziak tlangpui a mahse eng anga buaina ah pawh khanin an in kap lak lawh viau te anih loh chuanin Pathian nih khan Sunday school an kal a, chhung inkhawm an nei a, thu a sawi thin a ni. Chuta tang chuanin Pathian a tihna kha a rawn lang leh thin a, Bible Bible chhiar hi a hmaih lo a tih theih ang. A nuna hrehawmna leh rilru insual vel ah khanin a rilru hah chang ber pawn Pathian thu kan chhiar leh mai nge kha ti thin a, hei a tluk luhna tur kha a hre lutuk a ni. Tin hei radio hi ngaisang em em a, Philips radio an nei a, hei hi a buaipui khawp mai a, radio battery a zawh chang te hian a hriat lutuk a, radio chhiat te pawh hi a hriat lutuk a diary atang hianin ih a chhan chu khawvel chanchin kha a ngaithla thin a, a bikin AIR a ngaithla a, AIR hian heng hun lai hian All India Radio hian propaganda a theh darh nasa lutuk a ni, chumi awmzia chu Mizo te kha hel an ni a, ih. A chhe zawngin a chhuah nasa thin a ni. A ni, Pu Lalnunmawia thu ziak leh thusawi te ngei pawh kha a ni lo anga lo sawi chhawn teh. Tin, Mizo sipaite tihhnual nan eng nge niang, Mizo sipai chuti zat chu India an rawn inpe lut tih te kha an puang nasa em em a ni. Chuan UNO news te khawvel pumpui chanchin kha khating lamah khan a beng a var em em a. Mahse UNO hi chu ngaisang bik vak lo aniang khang hun lai ah pawh khan UNO an inhmukhawm a, an inhnial ve mai mai tih te khan a ziak a. Khang hun lai pawh khanin tuna hung tho hi an nih hmel a. Lehkhabu chhiar taima bawk a, eh sap tawng lehkhabu ni tlangpui a chhiar hi. Tin, Pathian hi ka sawi tak ang khanin Pathian biak kha a ngai pawimawh em em a, Christmas ah te pawh eng nge niang ahh lawm khaw thut loh khan amah kha fian rial ah tlangah lawn a tikhanin Pathian pawlna hunah khan a hmang daih a, heta ziah ropui ka tih deuh chu chawlhni hi hlim leh lawm taka Lalpa chawimawina ni atan Mizoram mipui ten kan hman a nghahhlelh awm tiin a ziak a, thlamuang takin an inkhawm thei lo a ni, ih che reng an nih vang khanin hei hemi hun laia a beisei hi tunah chuan kan thleng der tawh a nia, a routine hi exer hi a la hranpa chu kan hmu lo a amaherawh chu a taima em em a hna thawk reng a a inhliam zing em em bawk a mizia ah hian tam tak zir tur a awm a hemi ah hi chuan a la kim lo ang a a bu khatna chauh a la nia mahse hemi chinah pawh hian kan hmuh theih thenkhat ka rawn sawi ang a pakhatnaah chuan ih lawmna chang hi a hre em em a a thlarau ang zawng pawn tin ih a tisa ang zawng pawn entir nan capstan capstan chu cigarette maw hmanlai cigarette capstan min pe a ka lawm hle mai tih te khatiang thil a dawn ang chi te kha a ziak chhuak ngei ngei ni hian ka hria a te thei ang ber ang pawh kha puan thuah min hnut chhia kan lawm hle mai aw puan thuah cigarette ah eng nge niang battery tih vel thleng khan a hlu vekin. A ziak eng nge a lawm zia kha a ziak thin a ni. Chuan an harsat lai ber chuan chu camp sawn reng an nih vang khanin ih khaw khatah khan a awm reng thei lo vai che vel avang khanin an harsat lai ber pawh khan hei ahh eng nge niang buk te an sa a bang nei hlei lo inchung nei loh ah te khan an riak a khatiangah pawh khanin Lalpan chenna in tur nuam tak min pe a. ka lawm hle mai tih hian a ziak hram hram zel a ni. Hei a genuine kan tih theihna chhan tur chu mi in ka diary hi an la rawn tlang zar ngawt tihna rilru kha a nei dawn lo tih kha a hriat sa a rilru awm tak tak a lawmna te a vuina te kha chu a ziak ve thin a ni. Sazu leh an tam kan hmeh a tui hle mai tih ang reng. Tin ih fiamthu duh mi tak a ni tih kha an sawi thin a a zui amah zuitu te pawh khanin a fiamthu hi ka duh chi tak a nia. A ro a uang ni chiah si loin ih ro takin a ziak a a chhunzawm ngai lo a ni aw hei dry humour kan tih ang chi kha entir nan Charlie ah a tho tlai ber full stop a dawtah thil dang a rawn awm leh daih a zawng ka kah thelh tih ringawt te dawhkan dahna bulah ek a awm a a uih hle pu luai a ek ni a rin a ni tih ringawt te tlaiah rem han va hluk a kah thelh. Inkhawm ban hnuin kan zai kan thiam vak lo. US space space race vel maw Russian ho nena vana inkah inkah siak lai vel hun lai kha nia. Spacecraft a chuang mi pathum te chu an hri tlang deuh tih ringawt ten a ziak a. Mak ka la tih tawp thei lo chu a tawp lampangah hianin Mawlawmna an sawm a, pangbal ka ei na hmasa ber a ni a tiin a ziak a, khalaiah khanin a ziah tel mak deuh chu. Mo a awm lo tih a ni. A ziak a awmzia kha sawi fiah chhunzawm ta si lo a, khatiang kha nia a fiamthu duh dan hi. Chuan umm a vui ve thin a mihring a nih vangin a vui thu ziak nasa a ni ih a ziak nasa ti mai la a ziak lang thin a mahse tu lakah nge vui a tuten nge lo sawi chhia tih vel kha a sawi zui leh ngai lem lo a ni. Ih mi sawi chhe ngai lo aw chu chu a mak lutuk diary ah te chuanin ziak awm tak a nia an edit chhuak nge chu ka hre lo a mahse a mi zia an sawiin a ziak lo nia ka ngai ih a then chu hei hming tunlai la dam lai te tana pawi thei deuh tur ang chi kha chu space ten an dah ringawt a chuanin emaw a tawi zawng ten an ziak ta mahse tlangpuiin khatiang kha a mention ngai lo a ni. A duh lawng zawk thlen khan a tha vak lo te a ti a, a pawi hle mai te a ti mai. Entir nan mi pakhatin a diary a lo chhiar ru a, chumi Muani chuanin ka diary a chhiar ru tih min hrilh a, a pawi ka ti hle mai a ti a, zo der. A nih loh vek pawn a sipai te ho ina thu an lo awih loh te khan ka hau hrep a ti mai a. Khang kha a chhunzawm tawh ngai lo a ni, hei a ngei zia emaw a huat zia te kha. Chuanin ama chungchangah te pawh hei rorel khawlah constitution kala min puhna thu te a ni nual a a ti a, hei an lo rel a ni amah kha rorel tu te khan maw Mizo mnf rorel khawl khan. Mahse a sawi chhunzawm leh lem lo ni. A pawi ka ti hle mai a ti mai a. Tin, a dangah chuanin a pehhel zawngin a sawi a, entir nan mahni hmasialtute hian khawvel an ti tawp a ti a, sawi chhunzawm leh tawh si lo tute nge an nih tih kha chuang chuan a rilru hi tha hle tih kha a hriat thei a ni. Tin, a tawp khawkah chuanin ama chapona vang ni khanin a ngai leh ta thin a ni. Eng emawni amah an sawiselna emaw an demna emaw khatiang te rorelna dik lo nia hriat te kha a ziah khanin a tawpah chuan ka chapona hi Lalpan min hnehsak rawh se tih te khan a ziak leh ta daih thin a ropui lutuk. Pu Laldeng kha khang ho khan eng nge ngaihsan vanga lut kha a ni tlangpui ta a ni pawn Pu Laldenga lehkhabu ziah te a chhiar thin a tin Pu Laldenga'n lehkha rawn thawn a dawn te khanin a lawm zia te pawh a ziak lang thin a ni. Hei a rilru kha chu a hah hle ang tih kha a hriat theih a hemi hun lai hianin luhaia tluk tawp chang te kha a ngah a chang phei chuan ka thinlungah hianin hlimna reng reng a awm lo tih ten a ziak tawp a intihhlim luih te kha a ngai thin bawk sia lung lung in den sek ah te khan tel leh ang dawr dawr a an rawn review na ka tap ta zawi zawi a tih kha chu ka la chhiar thleng lo a tah hian a awm lo a nih ka ring a hemi buah hian a morality maw a conscience ang nge aniang. Chhia leh tha hriatna a duhthlanna a fim em em a ni. Hei tuma hmuh loh ah pawh khan entir nan Bible a chhiar ziah ta a chhiar hman ngang loh chang khanin a inthiam lo thin a, a tukah a chhiar teuh zel a ni mi hriat loh khanin. Chutiang khawp chuan Pathian a ṭih tih kha a hriat a. Tin, mi thuruk a sawi chhuak ngai lo va, dairiah te chuan ziak ve awm a nia, keini te pawn kan ziak tho a. Mahse a ziak ve ngai lo a ni. Entir nan Pu Zahlira a lo kal a, A vui thu a han thlen, mahse ka lo beng dai thei hram a a ti a, enge a vui thu pawh chu a ziak ta lem lo a ni. Tin, a hnuhnung berah chuan a nationalist dan hi a ropui lutuk. Hei nationalism leh patriotism inkar kan sawi nasa thin ta, a nationalist em em a, mnf a zawmna chhan ber pawh zirtirtu hna thawk thin a ni. Mnf a zawmna na chhan ber pawh non-violence tharum tel lova Mizoram zalenna sual chhuah Policy kha mnf in a naupui kha tha tih vangin a lut a ni. Chuan hnuah chuan a rin loh ang takin violence kha chu a rawn awm ta ngei. Chutah chuanin ih khang hun lai mite tan khan vai kha an tawrh hlelh awm tak zet a, kan pastor pakhat pawh hianin a sawi thin a, he kan in min hal sak a, ka pa kut an tan sak a, vai hi chu pastor ni mai la ih. Ka la haw deuh thin a ti mai a, a hun lai khang thil tuar te tan kha chuanin an huat thla la ve dawn a ni. Chuvang chuan Pu Lalnunmuai pawh hian vai chhe ho tih te pawn a ziak thin a, mahse a hnuah Pathian ah ah Pathian an pawl an pawl tak tak chang hi chuanin vai ho pawh hi hmangaih ve tur a ni tiin a ziak ve thin ta a. Tin kawl ho ina maw Burma ho ina khami Chin Hills vela Burma sipai nan rawn kah pawh khan a rilru a ziah dan chu. Kawl ramah hian chanchin tha tha hril a rawn bawl a chak awm hle mai tih te khan in daih a rilru a tha bawn tawp a a awi a awi awm loh zawng a ni maw nationalist dik tak ram leh hnam hmangaih tu dik tak niin ka hria a hmangaih dan kha a fim bawk a ih chumi vel chu he lehkhabu ah hian a chuang hman a ni pahnih lawma tam tak a la rawn langin ka ring a marawh chu hemi chinah hi chuan book review ania political thil vel kha chu ka sawi vak dawn lo a edit tu te hi an fakawm khawp mai a chhan chu kan sawi a tirah hianin a tir phek tlem te ah hianin rambuai chanchin kha a kum indawtin tawi te te in an ziak a hemi ringawt hemi vang ringawt pawh hianin lei a phu a ni he lehkhabu hi tin Pu Lalnunmawia chanchin tlem te a awm bawk a tin thlalak ama lak te maw ih thla ka lak sak a tih te kha ziak thin a khang hun lai chuan thlalak kha thil thil bik a ni an ti dawn nge ih tunlaiah chuan thla thlalak tih vel kha diary a ziah ah kan ruat chiah lo ang khang hun lai chuanin thla kha lak theih mai mai ni lo vang khanin tiang te kha ziak thin a hei Pu Zamawia te nen maw chuan eh kan u pakhat hian diary tih vel hi chu ah rin dan tawk hi ka nei a a rawn ti a ih a dik ve tho ang a diary a nih vangin mi pakhat perspective mi pakhat eh ina thil thleng dan vel a hmuh dan kha a ni miau a amaherawh chu hemi ah hi chuan a editor te hianin an ti belh chian an dawl tir kan ti dawn nge a tawpah hianin a hma pawn ka sawi tawh kha lehkhabu engemaw zat zat 47 lai an rawn a ni chumi awmzia chu nge ka tih chuan Pu Lalnunmawia hianin thil thil thu zih ho hi a dik em maw midangin an lo ziak ve em a phawh chawp a ni em tih te pawh kha an en. dik ve thlap a ni. Chu chu reference awmna chhan te pawh a ni ang a. Chuvang chuan a belh chian a dawl chin kha a tlem a a hriat sual deuh te pawh a la awm thei a khang kha chu an an footnote emaw an paih ka ring a mahse a appendix leh a reference atang chuanin document history a thleng tih kha a hriat theih a ni tin hei map te pawh an englo thlap thlap a ih research paper ah an chhuah ni berin ka hria kinah a dang te pawh ka la ka la rawn chhiar ang a ani Pu Lalnunmawia chanchin bik hi chu hmun dangah pawh en tur a awm ang a. Tun mi chu book review bik a nia tin ama mi a ama chanchin hrim hrim a tawp dan te tin eh a a philosophy a politics hrim hrim te kha chu nakinah bu thuma kan chhiar zawh hunah emaw kan la rawn sawi dawn nia hei lo lei ve ngei ngei ru in la lei lo nih phei chuanin a zo tawh hial maithei leh nghal a an chhut belh loh chuanin very good nice tin zang hi a changkang lutuk a bu.